pasal tha sar zona bung som pakhat na ziak tu Jacob tual lo sar zona chuan kan maba ka ko hle mai tuna chuan zol sei kholamin buaina neu newan to ka kan zan chuwa mai angai do na ni indu chuan in zia in thak thayang ti pa in ahan fai fuk tarai araya chuta an lampan chuan asazuk var ngei mai akizar bum mai arul ngan pa in vet nok chi mai bok chu an kianga chuan aron lang ta hlol mai makan ti hle a ralka pale zolu ta chil khi chu afar lo chau chuani ber sajuk chunga chuan han zuang ka in khaile kan kal mai do nam ni a han ti a chuta an ni po chu sakaya changin an lim chuak ta zak mai le zol sei khodai chu an thleng ta mai renga unaw mel hai hunani a then khat chuan zan ria an ei kham der to ma se tu ma pon chuang ngaman om lo kho chunga ral muang lo hle a eng dang ani lo tun ma po huai thom an hrian ngai meu lo na mun pakhat ram huai liam kon an ti mai mun kho chunga tanga nai tak mai chu eng tik lain nge huai ho hian an ron lua ti po an hrelo zol sei lal ina chuan khon bol le lal ro khu ma chuan muk takin thu an soya khon bol te ba ka sadot ngam to na chu atel ve poka lal chuan sadot ne na chuan eng tik lai a train nge soram huai liam kon so huai hovin an ron lua tak mai le hei zana phe chuan pon chuang ngam po kanom to lo chu ni a kan pasal tha du lian a berla lukol ro tin huai ho a ma chon na lama ron ho in athilo chau chuani ber to a buaina lian zok kan nei bel le mai lowang mo a han ti chuara sadot ngam to na chuan lalpa ama khop mai so mun ram huai liam kon la so tun ma dewa nau pang ho dai lam kal hlalo tura kan ti thaina mai minglem kan soi kha ni a tuna velem so huai ho an om nge ti la chiang na samai si a beidon nan shim in thoina kan hlan le mayang chu a han ti a arola chuna beidong to hle ti la a chiang na ro khon bol min kan ti hian khon bol zinga lal du sak berle a thulak na ber an ningot lo khon bol zinga kumlama upa ber kha an ni mai khon bol min deng vunga chuan lalpa in thoi fo po hi a nei om zo zai to in ka ria so huai son enge du anei hriat tu mila chu ti hlotlin tum ta mai la a fu zok lawang mo a han ti ya lal chuan chu ngai chu kan ti tur chuani ngam ton nangin an du chu lo hriat han tum ta che ati a sadot ngam to na po in buat sai turin zana lal in chu chua san ngalin in buat sai na chu atran ngal mopa heti mek lai hian kho chunga sar zona te po an ron lut ve mek to a lalina lu handilin zolu ta chuan lalpa kan lo lut thayangem mi khual pang jin satlia kan ni e a han ti a tlanga pa churon dak chuak he ho in lut tur chuan a han ti ve mai boka chuta lal chuan chu pasal tha chu chi takina han mel wanga lal chuan tlangwal ka hrian nui wang ve a han ti a zolu ta chuan lalpa i khua seilian hun tam tak liam ta apem chuak ta te kha kan ni e zolu ta kan ni a han ti a chuta lal chuan ani chuan ka wang khua enge du ila nei le min pem chua san tu hian du ila nei em tin mai nei tak hian a han changa zolu ta chuan du phe chu kan ei hau lo khwal pang jin satlia mai kan ni e a han ti le a thian dang te chu in mel hriat tir bokin sar zona ni na ero a soilang du kher lova poimo berkha ani miu silo bok nen lalero chuan boina siam turin ni lo zongin in cham khumuang theyang ma se kan khuwa hi cham khumuan na chi poni chi ari lo hei boina kan to ka huai chi mom tak kan ma chon me ka ni nang ni po in sahim nan in film khuraniang chu a han ti a chuta sar zona churon in rol fatin lalpa
he in khobuai na hi kan chin fel sakang cheu lo lung ngai lo ula alom manero na kina kan la di lang che a han tia lal chu meng bial ko mai ma se a oi chi lo chu ni mel in chin fel theya thu le tin thu danga akai san ta da ya sarzona te po thlen in tur zong in an chuak ta nga la zolu ta thian tha ka moya te in lampan chuan an chuak ta a karlova an thleng tamai re nga thata ka in lomin ka moya po in a thian lui chu alo lom thiam kher la ta ka bana in chel sakin an han in mervong vong kha ni an khobuai na neu te an han soi khom ve nak loma zan lama zolbu kai tur po in ahu ho ze la an suwa thin thu te soin an tui tlan ber po thi pui an om zau nuwa chuan tui choi mai nga man om to me lo chuan ni he an khobuai na hi an sing fel thuai ani lo chuan buai na lian zok an ma chon don ti chu soilova chiang ani zolu ta chuan zan ria an ei fel to thu te han soiluamin dar pui adam that le that lo chu a han zo ta ka moya chuan soya he mel khop mai dam thae nakinai la muthuayang ti zongina han changa zolu ta ero ngai that lo na ran anei lo boka tin han zo thui chiam kha adu lo bokani mel sarzona chuan thiante u keni hi zan laya kan cha chuak don nia eng po ni se he huai hi eng huai nge ti chiana malak thuai angai don ani chutiang tur chuan in lo in buat sai don nia a han ti a ka moya chuan katel venge angai don chu atia kil khata vai bel lo pak khudeu tal ral ka pa chuan ka moi zanin chu kan thian ho hian kan thok chuak photang enge thleng do na hriat lova in pasal thala isoi angkhan lukol rotin adam lo me kania chu po chu chin fel thuai kan langai do na zanin chau chu kan thian hova kan chu a photangai do na ni a han tia zan lai thlen hun tur chu an ngak ta thup mai sar zona chuan tirule kan chuang mai do nam ni ti pain aip te pui chu a han bi le thuaka midang te poron in pei at to hlomin an chuak ho ta a chum le vak chuan chu zol sei khua chu a khu vek emoti theiani chung chum kara tang chuan mei che pui tlingau thom le nau pang nui ri kar thom hriat tur a oma patling o thum bel bul hian enge a soiti po hriat si lovin thoma siam reng boka chu zan chu pon chuangam na chi ani lo ti chu a chiang viu o me ma se chung pasal tha pathum te tan chuan hlau tur om lo ram huai liam kon lampan chuan an kal ta zela dayan pel nu deuh chuan sar zona chu a han ding deta chuta asazuk var ngai mai chu akianga alo ding vele reng to a ralka pale zolu ta po sakeya an chang ve boka sar zona po asazuk var chunga chuan a chuang le wang to bok sazuk var ki zara rul ngan pa invent nok nuai po chuan aringa tun sha tamai chu chuan hlau oma na ya ni ti ati chiang vio o me sar zona chuan khaile cha chuak ango kan huai mel che ho chu an va in tha vektur ti pain a chem pui dang lam bik chu alek chuaka an lim chuak le ta a re ani lo ram huai liam kon po chu an thleng tamai re nga chu mun chu alo fai deuh hluau mai bok chu ram huai liam kon zola an din lai chuan o thum cher chur hian keimi kan hlau lo he mun hi chu san rang ro a han ti a sar zona chu anui suk mai he mun hi in chu san nan hun tlem ka pe ang cheu hun tiama pel nuwa chuan kan that chimit vekang cheu a han ti a o thum bel bul chu ring tak hian han nui ngek maya in ngam chuan ron pen chuak ta cheu mo a han ti a chuta sar zona chuan doi hla a han cham ta chu vele an kianga huai mel che tak te chu an du reng wang ni hak lovin mu thein an ron lang ta tin an pia dewa tang chuan mei al aron chuak boka chu mei al chuan anom na mun chu a hual chuak ta vek mai chu ti lain chu mei al chuan eng ma akang bok si lo
chung huai then khat te chu tlan siat an han tum vei ngota chu mai al chu nai pon nai thei ta hak lo mai sar zo na chuan tlan siat na tu rom to lo in hun tha in bo pel zo to e lo in ring ro ti pa in chung huai tam tak chu sajuk var chunga chuang chung chuan a han sam phei ta tak taka rul ngan pa po chu in kho chuak zokin anaya piang chu an rak ta nok mai bok ralka pale zolu ta po sakea changin matiamin an se phei ngawa huai ho mangang chuan an lal ni ngai tur chu an bo phei roka chuta an lal churul puilian taka hian a han changa anui huwa boka akianga anaw te po chuan an thamuan pui hle ni turani ralka pale zolu ta chuan rang takin an lal chu se tumin an han zuana chuta an ron perlet nol mai zolu ta phei chu ake hnung lam atina ti riat takin atal zui deuh ara churul pui chu anui ta uar mai sar zona mit meng chu aron dang lam ta amit menga sen suak ta vek mai huailal po anui top chiang kher mai chuta sajuk var ki zar chu rul ngan pa chuan aron luale to a om navel chu anging dur mai chuta sar zona chuan rang em mai hian chu rul pui chu nai thuain rul pui lu chu awasa chum ta mok mai thingzara tanga na tla in leala tek man lo thliaya chakin awa nai miu maya rul pui tan set lak man ngai na aom lo sim hi ani ber ralka pale zolu ta po in an mu man me lo chu ani ber chuta ralka pale zolu ta po rondok chuak ve ngalin chung huai ho tan sian na nei to lo chu an han ching phar tak taka kho chunga tang po in mang ang rak ri ruai ri chu aring boka an hre chiang kher mai tu ma pon chuang ngam an om lo lal tu la tang ro chuan chu mun chu alang chiang khera ma se mai al chunga chuan enge thleng an mu thei mai bik lo chuta sar zona chuan chu rul puilu chu lei hnuaya chuan a han phuma doi hla a cham bok lei chu ruang zalna ang chi hian apong deuh thura chu ngai chu ani le ruang tuam an ti chu muna chuan an huailal chu an phumani reilova an chimi ta veka mai al po chu ruwa ron sur chuan aron hlia khu ta veka chuta ero mishing pa nga ya an chang le vek to thung lal tu la tang chuan khon bol tele lal ngai chuan aron thlirin mishing pani kianga sajuk ni om tak lian em mai si chunga mishing chuang chu an juk muthaya lau na hian an khat hian ni ber lau via ve ti lo chuan an thlir lo phal chuang si lo chung thila re nu chuan an pasal tha lukol ro ta dam lo po chu ron tho chuak hokin dam thavar ang mai hian aron tho chuaka sar zona le athian te poin kho chung lam an panta a an thlenin lam chu an pan ding tangar ngara khuaron vara ka moya chuan zo chak viu ma se an soilem lo awangin azo tu bik lova tin huai an om to lovani ti riat takin kho chung po chu athiang wa mai mi pui po an tuk chua kanu min boruak lo veng ta huai mai chu hai chi ni hek lo lal tu ala chun an chuak khoma lal po mi pui ron kal khom a mu in a khon bol te nen leika chuan an ron ding chuaka sar zona te po in lal tual zol chu an pan ve me bok heti lai hian zolu ta chuan dar pui chu azong ril ruwa ma se mu mai tur aom si lo dar pui te in kot vel chu a han thlek ngial thina ma se mu tur om mai si lo chutialal tual zol an pan lai mek chuan an ma hian nu pakhat hian afanu ni om takhi alo kai ve meka zolu ta chuan a thlek du hle mai sir zonga a han en chuan dar pui nge ni in a reboxi sar zona chuan chu hre thiam tak hian lungte in an ma ami kalmek chu a han voma chuta dar pui nge churon hoi thla in zolu ta an mu meu chu a mui a hum ngal chot mai zolu ta poin dar pui ni ti a hriat ta ka chuan nai phei thuin enge omzia a han ti te tola
chuta dar pui chuan itlai to uzo a han ti a leilam chu abi tangar ngar mai chuta nau pangte chuan anu man moang apa po khi lalpa kianga om to khi a han ti a zolu ta chuan rang takin lal kianga pasal tha chu a han thlira chuta a thian thatak mai atet laya akom thin pasal tha lo ni ta rual khu mangai mai chu alo ding wang maya hun kal to chu a hre chuak zok mai zolu ta khan a thian hne na kalolan har deuh chuan nang ngai hian kadar pui hi nupuya tan ilo nei mai don nia ati khani a zolu ta chuan dar pui he nau pang hi ka fanu nge ya niem a han ti a chu nau pang classic voice om vel mang to tur chu alo dak chuaka dar pui chuan a fanu lu chu han chul pa hian o I fanu nge ya ni e uzo I hun tiam itlaya nia tin engma soi chun zom theilo amit tu ya far zoi mai zolu ta hian zol sei kholam pan adu thina ma se hun anei hlol lo ani ber katia sar zona kumsom te me khuwa wang khovel lama abo lai khan ral neu an ma chon ve a khoin nga na pasal tha alo ni to bok nen tin sar zona mirin berani awang khan rodoli khan engma chan shave si lovin khuwa chua san lova khoven him na thok turin atimiu sia chuwang chuan an hun tiam abo peltani zolu ta chu ngoi wanga in be fal lokila a han tia dar pui po chuan a lu abu nguta a fanu hna chuan chemte tikhan I thian te om nalam so lova pan la karon kal thuai don nia apa po om reng to so mundanga local son lo la o a han tia thu oi takina fanu poin a thian te om nalam chu panin a chuak ta a sarzona le ralka patepo in thiam lo ru taksi in thiam lo na tur rebok si lo chuan lal tual lam chu an pan ta thuaya zolu tale dar pui chu an pia thinglian thatak din na kianga chuan an han thu du na zolu ta chuan dar pui thil thlen dan tik tak hriat ka du ani zepi nei ti ka hre thei hun tiam chu eng po chu ni se rin om turin thu kan tiam ani lom ni a han tia dar pui chuan nie thil thlen dan dik tak hriat hi iphu ani tina han soi chun zom le a khatia kan khuain chua san nu khan karlova karuak lovani ti ka hrenga la nang lain khoi kholam nge I pan don I soi si lo ti ngai na dang ka helo I thian rual khu ma hna khan engkim ka soita a rual khu ma khan min khonga in nupui anga nei min tuma kong dang ka hre si lo mi mu sit na le diriam na tur atanga min chan chuak tu rani ti hria in keipo in anupui ni chu kalo nial lo khani nupang chuan kan khosa a ma se nu panunero kan mangai hau lo thung rual khu ma hi ishiat ang khan katan chuan pasal tha takani a min do thei em a eng tiklai po in min ngai saka min thlamuan turin khoya po katana om rang thin kumso ma vei meu chuan keipo in ama hi ka mangai to ni a han tia zolu ta chu alangoi reng dar pui chuan tuna chuan chung ko hlim tak kan din to a nang poin bultran tharla nupui thatak nei turin ingai tu na seng to ro tin pui tling tak hian a han hril dapa zolu ta chuan midang mangai level mai tur laka rin om takin khang hun kha kalo mangliam ve chuani a dik taka soi chuan keipo hian min ngai saka kanu pui ni nial hau lo tur nula engemaw za chu ka tong ve bokasin ma se ni e mangai na ka thlir dan hi adik tok lo poni ma na tina han ngoi wanga mangai na chun rin om na ain phum tel tura kalo nga ya mangai na hi re thayani em po ka hello ama ngai em a hun ka chir liam chan ber chuan mangai dang alo nei to chuani a kan hun tiam chu eng po ni se rinom na kan tiam kha dam chunga ta na nilovem ni a han tia dar pui chuan chan ngai na a hre to lo khifim chuan a sam chol leng chu a chem hewa pasal thabianga chuan mit tu yaluang ta zolu ta chuan
lim takin omla itan chuan mit thi ka ni to sia ka fanu po chu rual khu manena infa ni to mai se tu na tang chuan in hu chon nu hian kan hu chon ve to che lo hlim rengang che ti pa in a han tho hluaya dar pui chuan ka mangai na che hi eng ti ka ma re ngai lovang ma se midang ka mangai to chung cha nga ero chuan min tha thiam don nia ti na dul chu a han zu ta kan fa tur kan be sei ve me ka sin a han ti chun zoma zolu ta chuan han thlek zau pa in ka lom puya che a han ti a sei zo rual chuan dar pui ang zu chu angai sak to lo akal san ta zo ka lal tu ala chuan kal ve ngalin a thian te kianga chuan engma thleng lo ang mai hian a han oma anui lui dewero sar zona tan hai chi ani lo zolu ta chuan lalpa poimo kan hriat tura omem a han ti a sar zona chuan om hran lo ve kha an lal khan min ngai san mel khom mai a huai no dom turin min han ti a kan dom awanga huai bel tur kan ni ka hriat lo awangin ka dom buai pe ta lo ani kha tuna chuan i duang thil iti to chuan he khuai kan chua san mai donem ni atia zolu ta chuan ni mai e kal ngali la ni mai lo a han ti a ral ka pa chuan thiana me chia zongan ta me mai pasal thatan ngat phei chuan a han ti a chuta zolu ta chuan aniang chu pakhat chawan om ma se midang kan melve a hun to chu ni mel tina han nui sa nga chuta sar zona chuan mi hi an mela tang hian an rin om donem ti a hriat ngut thei lova chik takin ien chuan a khua wang om na lai ro i hre thei mai thei tina han nui khi su nga soi chun zom le in chu chuan hring nun hi ati hlim om velom mi ngai tu na hre thei ta ila kan buai vekang chu ma serin om na thua chuan mei chia tu ma ring hlek su siam tel lovin in lu an lak sak thei cheu ti kha vong reng ro a han ti ve chara ral ka pa chuan kei mirin om lo hi kala tong lova atur ve renga ka ngai maya ma se ke mani ang vek hi midang an ni thin lo ti chu in hriat ve vek tho kha ti nan thian pa chu an han nem ve lai laya zolu ta chuan tak cheu hian nu pui tur zong an om vele mayang a han ti a ral ka pa chuan mei che pakhat talangai ania halo ti zawa sar zona nu in sum chuan le lama hoi tangota zolu ta chuan nang ni hi in nei angin nge engtin ngei nom bel ro kinan hian a han ti daya chuta ral ka pa chu anui lai atop chiang kher mai in nei ang chuan kho sama ila nu pa chu kan ni chuang hlei lova a boi thlak ri zong ani hi engtika emo kan la in sui travele thei boka ma se ke hi engtika emo boruaka kala tham ral dai thei tho bok tin zolu ta dara chuan a han beng thak thaka zolu ta hian ral ka pa chan sin engma a revelo kumtam tak liam to athi to ani ti a relova mit thi khovela tangaron kirle ani reng hi a revelo ni inalang lau thu musan to lovin an thlen in lam chu an pan thuaya kap moya nen po in vai liamin in mule thuai turin an in cha mola dar pui po in zolu ta te kal liam tur chu a thlir ve renga amita tang chuan mit tu ya far zoi mai hunenge mo chen liam ta ami to a mangai thin ani ti po zantin chulnel tu anei ta ka a thei ngil to ngei mai chu a thin lung chung ri la chuan alo la thei ngil lo na sa ti chu shil na ngai reng lo ama tak po a har chu khok hiani ber zolu ta kal liam masak trum ang bok khan tu na po ananon le don chuani mel ma se a soi tur ang zong a soi to boxi tin tu na chun rual khu manen mahun an nei to a ril runa tak chungin a thlir liam tangot mai chu ni in mu hun nei le takang mole sar zona te po ho konga chuan in belem lo hian chak takin an kal zela kongru lam tluang zo lem lovin mual chu an wang tan mia hiani ber an khom na zon lam an chiang boka
tin sar zona hian man mo na tak mai aneya adar huai da thatna doi manga aven tlat lam chu an pan ding ngar ani chu doi chu tu emo hian su tan tumani ti chu ral hlata ka tang poin a sha chiang hle a ma se poimo jok chu tuin nge chu doi chu ron su tum tang ti chu ani doi ero eng ti kama an su thei don lo ti sha chiang tu chu sar zona bok chu ani o me sar zona chu man mo de wa wangin ral ka pa hne na chuan izi han chu mai te kan man mo ngai a han ti a ral ka pa chuan sar zona chu han mel let he ho in ka chunga chuan ni tum lo te ro a han ti a sar zona chu nui ru pa hian ka chuan mai angai don sajuk kha chu tu na ri chuan ati chi lo a han ti a zolu ta po chu anui ru tho mai man mo ngai ti chu an kal chak da na tang khan an she hlom to a ral ka pa po nial ngam hek lo le azia chuin sakeya chuan a han changa sar zona po sakei chunga chuan a han chuang thuaya ni ni tha zet kal chu karlova an khoram chung an thleng ta thuai mai renga mishing to pal theani tian hailo tlang boka mishinga changle to in chak tak thovin kholam chu an pan ta a toy khomuang to lovin lal in lam chu an pan ding ta ngal nala lal in an thlen chuan ngur pui chu mak tak mai hian alo dam lo na samaya ro dori chuan zona hei ngur pui hi kan chan thei kherina rin om to lo idar huai wang khani in ka ria a han ti a sar zona chuan eng wanga dar huai chu ring hlel nge moi ni le a chana omang mo a han ti a ro dori chuan nie dar huai I thuru na bangso van mala ama in so dar huai so ain tum tu vu lu arang ti chu I sha thenge yang chu ba ka ri dang hi a chuale zau thin chuero zan lai lama ani thung hei kan bol pule sadot point a chan eng man thelo chuani ber hi tuna tak chuan biak po a tha thei to lo a han ti a man mo takin sar zona po adar huai thuru na banglam chu apan thuaya dar huai ama alo tu vu lua thom chu awan nai chil ta ka chuan a hreta thuaya nai kher lo chuan a hriat thei chuang lova doi manglo ngat sela chuan chu dar huai chu abo dai to hian a hre nge ani tuna tak chuan chu doi thil chu tu ti nge ti chu a zo na lian berani ta dar huai kianga a thut wang lai chuan a thin lunga thu soi tu a om ta tlat mai chu tu dang ni lovin jing zo nge ani jing zo chuan zona he dar huai hi tu doi ma ani lo azia aron chu atana ni kha lurtlang si panau ban par la tura I chu awata ngai don ani a han tia sar zona chuan ani ngur pui hi kan chan manangem a han tia jing zo chuan man lovang he dar huai nei tu hian anei tu dik tak a hriat theinan anei hluber a cha na ngai thin ani naw ban par kha ila anga he dar huai hi nakina heng khovel pathum kongkhar kharlen man ro poimo tak alani dona tu na tanga kan in buat sai chawangai dona ni a han tia chutia sar zona lo phun mol ri chu ro doli chuan haron nai thuain zona eng tiam malak ching ani don a han tia sar zona chuan kau ngurpui chu kan chan thei don lo zual ko tir thuai ula an khola ma lo vatlan ngal ro se ke po poimo ka chu nga la ngai don karon kirle ma chu ngurpui hi thana lo la zal lo wang cheu tin an khola ma hruai ho ka phal lo heta ka om na nge ya hian kan zal tur ani ang a han tia biak buai man ani to lo ngurpui lo mudang de bal to chu a han thlek zawa rang takina chuak ta nga la heti mek lai hian lian chewa po lurtlang lampanin a chuak ve to a azol ai di siam po tuna chuan a hlotling to kher mai a mangai kol zolal fanu thangpui ta na man atumani ma se thil kal sual om ve thei a he zol ai di su na tura tan hian lurtlang chi panaw ban par nge mai chu lak atum ve mek hi ani lalfanu thangpui hian an khua aron pem thar tlangwal mel tha em mai le ruwa khau tak kol sena chu angai zong le maya
kol sena ero chuan chuti lutukin lalfanu chu a hoi velem lo an khonula tam jok chuan mit mei an mu hi ani hota kol sena ero chuan lalfanu chu du viu ma se ama keimi ani a an ho tu thu a he khuwa po hian pem lut khan renga chuti laya mangai na ti vela lo buai kha adu ri lo ani mel thangpui ero a holoti ama nge poina rechiang hle a mahun ngai tuin thangpui mit mei po a helo der hi ani ber riome sarzona po asajuk var chunga chuang le wang to in lurtlang lampan chuan alim chuak le ta zak zaka lian chewa po lurtlang bul thuta chuan a thu wang to bok lian chewa hian ani na taka chuan zan lama thlading lama arsilan hun a ngak me kani dungat sela chuan lurtlang chipa a thu wang thei to a heti mek lai hian sarzona po lurtlang lampanin man mo takina sajuk nen chuan an lim zak zak to a re ani lo lurtlang bul thuta lian chewa lo thu wang chu awa mu thu aya lian chewa chuan kha khoilam sajuk ngei lo bem thluk le to ti na lo nui vara an lo in bem to ni kha ngai nom ti tak khan lo ngai tharo sarzona chuan chewa heta nang kan du va in an mel ve a han tia chuta lian chewa chuan kan du hi ai nang thei riau mai eng poni se hei zanin hi arsi aron lan to be sei photang hote hei ramar karwania faisa po ka nei hleinem he ramar hi kan tram ne mai don nia atia chuta sarzona chuan ramar chu ai patang chuan ron phor chuak ve in mai maya thian te chaw ka chu pui ngai lo ti pain aram ar ken chu a han the thlave a soi chun zamin kan arsi chu aron lan lo le kan doi kan fin kho manga chung arsi ta chu kan rem kho mai tur la ni chuan a han tia lian che va chuan ni mai e soi pui tur che kan ania lo nai te atia sarzona po lian che va kianga chuan a thu ve ta thu ya lian che va chuan nang zong lalinia idu chui nei thei maya ke tan ve zong kadu lo thil ka tianga ya ni ber hi a han tia sarzona chuan thangpui tan chuan zolai di chu man itum ta em ni engtin ngei siam chu thei ta ka a han tia lian che wa chuan ka siam chu nge ya ma se ka mang do nem kala chiang lo a hun te thleng phot sela ka thei na nge ya nei ve chu ka tuma zolai di ro man lo ram chu ka du da na ni ri misual thunun nan a thaviu zok mai thei bok ti na nui khivar vara sarzona chuan ani enga tan chuan mo nauban par chui ti ve atile a lian che wa chuan doi su na turin mole doi reng su thei ani lo chuan ka mang ve ngai lo chu doi man do na hriat tur poimo berle masa perani a han ti a sarzona chuan a han nui ve suka i puitling to hle mai khovel pathum kong khar in hong kan khar le huna chuan ka kianga iom ka be sei do na nia kan pan hi hian kan chak ti hriala ma chon tur mel ma kan nga hle don bok ka khuwa ron pem lu thela ka du hle mai a han tia lian che wa ro chuan tunari chuan kan lal sadot ka ni a he ka doi mang hian dam lo ka ti dama tin tran pui ngai ka thei anga tam ka tran pui bok thin mani to ka buai viu thin ania a han tia a soi lai mek chuan an pia mai atang chuan che to su hual be vekin ni to ti pa in silai keng pakhat hi aron chuaka sarzona chuan nui su mai chun zom le zel tur